Perfect World episode 10 na thlir hauliang ule episode masa top lama khan si hawa chuan an khuwa thlengin an khuwa chu mi tu ti hriat lo mi sual rual ten an lo bei ani ti kan la hrianga episode 10 in tan tira hian pasal tha leader silin hu chuan ni zan khan mi sual rual ten kan khuwa hi an lo beya kan bule bal kan nei ro sumte an la ani tin sian feng chuan thei topin alo beilet vea ma se misual boss hi achak lutuka ang ne zau talawani tin si hawa chu alo rila ti chuan sian feng chu an manta sian feng tlan chuanan hian stone treasure pani an phuta naktuk zinga kan pek lo chuan sian feng hi tha an tum bokani tin a rila chu thu a hriat chuan si hawa chuan nang ni ho hi khoi ange in lo om de ya tin pasal tha chu azot leta pasal tha chuan sapela an lo chualai ani thu soin blue eagle te po an lo chualai tak ani thu asoya hei baka si hawan stone village a chuasan atangkhan an pathian hi tui takin amu hi lani tin asoi boka hei wang hian stone village veng him tu tur an om talwani atia heng thu a hriat nu hian si hawa chuan misual te chu va bei tumin kal atum ta mase pasal tha chuan kal lo tu le villagers ho tomna puk lama kal turin atia an ni ho chuan misual lo va beya an kal tu thu asoita chubaka misual ho boss hi heavenly level power level sam tak nei ania nang chu blood transformation level chau inia inhe theilowang atia si hawa chuan nang ni poin miso hlo chu va be maula inhe thei big don chuang lo ani chu tin pasal thalidar silin huwa chuan kan ne don emo don lo emo kan ti tur ani tlat ani atia ti chuan si hawa chuan up power level chu ti san atum rilruta a misual holam an lo lang ve thunga sian feng chuan an ni ho ne na chuan an khomi te an lo lakal tur thule an laron chanim tur thute a soya sia wa chuan heavenly level power level sang tak nei tumin meditating alo ti meka hei hi sian feng an apek special cultivation technique kha ani zana chuan misual ho chuan zu inin nuam an lo ti hlea chuta chuan pasal tha silin hule anaw te chu aruk te avakalin misual pani zung tura kal te chu an thatta si hawa chuan meditating chu latimek zelin ti chuan si hawa chuan heavenly level power level sang tak chu anei theita ani misual boss tele pasal tha te chu anin machon ta pasal tha te jingami si so sana chuan misual boss chu a power mangin a bei ta misual boss chuan a power manga lo beilet ve in a power chak tak mai mang chuan an ni hau chu bein ol sam te in patuk zal ta veka ti chuan misual boss chuan deu so takin sian fenga lua chuan rabbetin tuna chuan i thi ahun ta e atia chuti lai tak chuan si hawa aron lang ve ta hlol mai chu chu misual boss chuan lo muin naupang heta enge iron ti ve dona alo tia alo nui so na samaya si hawa chuan zanina hian nangma ti hlum tura lokal kania kan mi le sate chan him tura local kani bokani atia chu thu misual boss in a han hriat chuan a thin rim ta hlea akit te ho chu si hawa that turin thu apeta si hawa chu tha tumin an pan tangala mase si hawa chuan an ni ho chu rang tak taka chein ol samjet mai hian a tukzal ta hloma chu tiang ani ta ka chuan misual boss chu a thin rim tak zet to a si hawa chuan a heavenly power chu mangin misual boss chu a beita misual boss point a heavenly power technique chu mangin
si hava ron be na chu alo chang le ta si hava be na chu misual boss chuan ado zolo han khop mai a leng son ta von mai ani a chan chu si hava heavenly power hi misual boss power aya a chak jok fe wang ani ti chuan misual boss chu ram sakol pakhata hian ain ti chang ta he bis form hi a masterin a pe kania si hava chuan cn fengle midang te chu an kholama kirwat tu le misual boss chu alo tukzal tu thu a soita si hava chuan misual boss chu a beitan ta a power mang chuan a han beya mase misual boss laka chuan omzia anei phalo le a ti chuan si hava chuan misual boss chu tlansia sanin a chai kwal ta misual boss chuan a hnunglam atangin aron be chunjom ta si hava chu atlang zela misual boss point aron umzui zela misual boss chuan amei mang chuan si hava chu hem fu atuma si hava chu alo omson man zela si hava chuan misual boss chu atnek fu theita van vor zongin atnek kang ta von maya misual boss chu leya atla thum ta tok maya misual boss chu lo thovin si hava chu amei mang bok chuan hem aron tum le ta si hava chuan ameya chuan lo manin misual boss chu a peileng le ta dor mai ani chuti lai chuan misual pol dang an lo langa si hava chuan an ni ho chu avatu zal le ri te phota chuti lai chuan misual boss chu in bei turin a lo in po chale mek to a si hava chuan a blue eagle power technique mang chuan a bei le ta misual boss chu a lengson le ta von maya misual boss chuan a omatangin special power technique pakhat sakor bakche ang deuh mai hi ron ti chuakin si hava be na mang ta mase chu si hava chuan alo bum mana misual boss chuan si hava chu beitumin aron pan le ta tuang maya si hava chuan a lion beast power technique chu mangin misual boss chu a power mang chuan a be ta ti chuan misual boss chu a tukzal theita ani si hava chuan misual boss power technique sakor bakche ang deuh kha ama alalut ta ti chuan si hava chu lion beast technique amana wang khan chawin at tule ta ani in beina azo nu chuan an kholama an ho ta an komite chu an lo lim ta hle a heti lai vekhian si an feng chuan si hava a chuan zia thu lo soin ti chuan si hava chu an khoveng him tu an kho pasal tha a ruat ve ta si hava ero a chaw awangin alo lamurenga episode dodle kan lo ngai changle theu doni o